Tunah hian zing dar li leh ni sawmpli a ni a Bairabi atanga Sairah thleng ka tlan leh ka kal dawn a ni kawng sir tih velah ramhnuai a ni phei bawk a ka kalna ramsa tih vel tam kawp a in ve nan eng emaw palh thut tih velah hei hi ka keng ve hrim hrim a aw Hortoki station ka thleng chiah a ni tih hianin tunah hian ruk leh ni 45 a ni bawk a ni an kal zel ang tunnel 24 na leiverh chhung a nih chu a thim phei vek mai a hlawm lutuk ringawt hei a van thui em em vawle kawnpui station hei ka thleng chiah e lalpa tha a ni tunah hianin railway 34 a ni a ah a hlawm khawp mai vawikhat kalna a ni bawk a eng emaw nen ka tawng nasa khawp mai ramsa eng emaw thawm tih vel te ih ramhnuai nia ka kalna hei tunah Mualkhang station platform ka thleng chiah a ni tunah hian 11:43 a nia kawnpui atanga Mualkhang inkar hi a hla den over maw hla rapthlak mahse Pathianin chakna te hriselna te min pe a ka taksa pawh engmah hei hah pawh a awm lo a ni tikhanin Mualkhang atangin Sairang a ni tawh mai aw hei tunnel sawmlihna ka pelh leh chiah a hei pawh hi thui tha khawp mai a thim si tiang hi hlawm eng emaw ramsa awm tawng tih te hi hlawm rilru a awm veng veng mai a han en phei chuan thawk hi a buai a ti ang maw a thui khawp mai kha Bairabi atangin Sairang ka kal bawk a ka tan bawk a chutiang chuan vawiin hun ka hmang a bridge hi 144 ka zawh a tunnel hi 48 ah ka lut bawk a ni chuanin kem hi kem 87 a ni bawk a ni aw tikhanin tih zawng a khatih zawng kha a ni a zan dar sarih ah train chhuk a chhuak ang a chutah chuan ka haw ang aw.